Clear to ten sawain si Baivek ule. Kan chau to anga Miss Mexico Fatima le nawati in kara buay na aom deuh hat kani a. Ari chaudon chawa. Miss Universe Chile in bauruak dangaron siam vele ni kha. Chumi chungchang chu tun chum chu karon soi ve thung don ani. Neunewan nga khop mai. Miss Chile ina mol chuanin a TikTok lama video pakhat aron post thara. Chu a video post pakhat leka fang chuan soisel na namen lawa to zui pha a Miss Universe zin kong po ina ngong zui pha mai the ni. Ina mol chuan TikTok lama chuan addicted to you trend churan ti ve in a video chu a viral zui ngala. Mahse fakna lam ain sel na lamatam jok. Zai thiam ni bok tuna Miss Universe atel ve mek chuanin a before and after makeup chu ron phau chuak ve in mahse idea hi a chalem lo khop mai. Drugs ti chin havin drugs an ti chin dan ang zong in video chu aron kalpui tlat maya. Cocaine powder an hnim chin dan angin makeup powder chu aron hni ma chilau tak maya ron chuak ta dai mai ni a kasoi fi thiam che lo. A video in en hian in che thiam mayang chu hemia a transition lai takhi an soisial na lai tak chu ani a. Miss Universe contestant ve meu tia tan phe chon amoi lo le zoran ti ni. TikToker satlia po ni lava beauty queen pageant lian tak mai Miss Universe ate contestant ni lai ani a. Chu wang chuan in he thil hi chu ngoi bo pui mai mai chi ni lawan ti tlat ani. Drugs promote na lian tak ani anon ti a. Thil ngai to toy ti inan sel zui na sa hle bok. Anua ina chuan in soifia na aron nei ngala. Makeup powder mai mai ni a. Drugs an mang tak tak lau ti zong in aron in soifia a. Ina le video siam laya ama puitu atim te chuan an uang ve mai mai ani anon ti a. Mahse omzia to lem lava an mual phau thau thawani. Beauty queen ni tur chuan atling tok lo hle ti ama ngei na ron fi ani hi ti an ti a comments chiar nuam lo tak tak atam khop mai. Fiam thuna chi le chi lo po athiar sang thiam lo chuan ni hi te po an ti bokani. Ina chuan in Instagram story lama ngai dam dil na aron post le boka. Ama idea ni lava a makeup artist in titura a shildan angina ti ve mai ni ti aron soifia a. Tin ama ngei po ina tira chuan adu lo thui na changa. Masi a makeup artist chuan in ati tir tlatani ti na soya. Mahse a in soifia na le ngai dam dil na po hianin mi chuan sel na lai tur an lo shat bel le zoka. Tati palani tiliam mai lava pu mo tur han zong kwal hi amol hle ani ti an ti boka. A makeup artist chu ti mol photum ang te po inaron ti le ta zoka ni. I makeup artist in ti turin ti tlat se po ni se khatyang idea chhalau lutuk ti shat sa reng te chu i chia le chhashat na mang po khan ti du lo ve tlat mai tur lom ti an ti boka ni. Mahse mi chen khat chuanin friend taka a makeup artist wang ani thu aron soi chuak ngam hi an lo fak ve thung. Chutia ina in ngai dam dil na aron post tu ka chuanin a makeup artist po chuanin ngai dam dil na aron post ve ngal boka. Miss Chile lo du a lo support tak tak tu te zong zong chunga ngai dam kadila ka in thiam lo tak zetani. Ka thil ti kha adon thui lo thlak tak zeta contestant ti mol photum na eng ma om lo. Tun lai online na mi na anti sup thilani a masi a thleknon to lawang aron ti ni. A makeup artist chuan ngai dam ron dil ve thoma se sel tu an re pha chuang lo. Apoi tu rang zong zong apoi to nuwa ngai dam in ron dil le chau chin hi chu omzia om to lo. Hetia nga ngai dam dil ngai lo tur hian film khur ve tur lom tian ti a. Amwal phau tur ber Miss Chile amwal phau pha nangin ngai dam ron dil le hian in omzia om to lem lo tinan soi bokani. Miss Chile aboy ve lai making Miss Mexico Fatima po mi zong zong in an support big lova. Nawat ne na aning kar boy na chungchanga khan nawat khongai tu anom chho ve zela. Nawat an stage ngai dam adil non laya. Fatima lo omdan a reaction chu online lama thedarani a. Alo chap chep maya. Masi alung oi vak lo a angan ti bokani. Chu tak mai chu mi in Fatima an support vak lo na chanani. Mi zong zong mua in pha niam takin ngai dam adil to a. Enga tinge Miss Mexico hianin nawat laka alung oi lo na hi ala pai reng ti te nan soya. Min ngai damandil non malmal to a sha thiam ve mai to om ti an ti bokani. Masen nawat chuanin mimal takin Fatima hne na ngai dam aladil miau sir lava. Fatima tan kha chuanin aril runat thlak ve ni. Aril ru ati nat sakber le ati mual phauber hne na mimal takin ngai dam kha adil tlat lavani. Chu wangte po chu ni ma na nawat khanin ngai dam dil non malmal ma se stage a ngai dam dilin press haw ma po trap chungin ngai dam dil ma se. Mimal takin Fatima hne na ngai dam aladil tlat lava.
Fatima tan po lung oi pui chu har ve mai the ni tin nawat khanin Miss Mexico ni na anin chan buai lai khan Mexico director chu police ten Thailand ramachanga an no chwa thu te kha soi khani a police ten man to te kha ti maya eng thil chiang nge thleng mi ten an che chiang chak hle ni sai chen kha ti dan tar lan dan chuan nawat chuan Mexico organization director Figuero laka complain a theluta thunei tu te lamin Figuero chu an man to tin an tar langa nawa chuan in Thailand ram chungchanga social media a post chungchanga Mexico director chuanin an in rem siam laudan ang hlirin ama thu thu in thila kalpui angina pu a Figuero ngei po hianin nawa chua e vak lo ani mel interview na chuanin midang za der na e nei lo in za ton na hiaum zia po shelo tin interview na lo soi to ni kha tin Figuero chuanin nawat ne na an thu a in mu fu thei thlot lo wangin a phena neu newa tam hle ti te po a ziap lem lava a thlen na hotel chang nge po in ama po in son chwa pha ti te po a soi bokani camera in a lak fu to lo lama hian neu newan lo nga chin viau ni turani nawat le Miss Universe Mexico director Figuero te in kara po midang in an shat pui phak to silawa hian an in kara neu newa lo tam hle ani mel mahse Mexico organization director Figuero po hi a fel lutuk big lo ani mela Miss Universe Mexico ram Iowa lotel veto Martha Christiana chuanin aron social vetlat maya ani po atel velain organization lama fil lawa nuai maya chuwangin a ban pha top ti na ronin soya eng ma kha kal tuang don lo ti kha ka shethiam ngal buaina neu neu kha an nga lutuka a hun lai khan mi pakhat apple troi tia soichin hi kanaya chupa chuanin buaina kha siam reng maya project a tel ve du mei chinau pangjok te ho tan khan thil kha atikhir khan vek maya chung ho mei cha te chu thataka treat po an ni lova zalo taka enkol zo kan ni ti te po e na ron soi boka chupa chu Figuero hi ani ti na ron tar langani aum zia chu Miss Universe Mexico ram Iowa lo chuak ve to tuna Fatima ni lo amada ya Mexico ram Iowa lo che chuak ve to Martha Christiana ngei po in Anram Organization Director Figuero chu afak lo hle a buaina siam reng ti na ron soini alan dan chuan nawat chau ni big lowin Mexico Organization Director Figuero po hi afel vak big lowani mela Miss Universe Mexico ram Iowa lotel veto Martha Christiana ina asoidan ngai to hi chuanin Figuero po hi nawat ang deuh tho hi ani mela an mi ze in an lutuka wangin anin mil laute po lo ni jok mai thei bokani nawat le Figuero te hi tu man camera pheda thil thengan va she si se to big si lavale engpo chuni se Miss Universe Mexico ram Iowa lotel veto chin Martha Christiana Berina Figuero chungchang aron soidu dana chang hian mi ngai dana ron sang taphak maya nawa support tu te pon om chho pha bokani nangni enge ngai vedan le ole thlir tu te tun chumata chon han tu tok le photila video ka post le tu nen ron kirle vat ka tum donya